Rector the Stranger channel thlirtute in zavain chibai vek ule. Tun hunah hianin tunlaia artist lar tak mai ke dinga kan kawm dawn a, live podcast lo entute amah phei chu kan hre vek anga introduction neih kher pawh a ngai in ka hre lo a. Nei ve reng la. Ke dinga tunlaia guitarist lar tak mai a ni a, amah hi Chu chu kan kawm dawn a, thirtute khanin in zawhna te pawh kha kan rawn chhang mai thei a, mar chu hun kan neih dan a zir a nia anga kha kha a tha awm e. Hei tunlaiin amah hi a lar em em mai a, nakinah pawh rawn la lar chho zel anga, artist tunlai artist ah chuan mite ngaihzawn rawn leh mitena an duh em em mai a ni tih kha kan rawn sawi duh bawk a ni. Chuan vawiin ka lawmna chhan em em mai chu hei ka guest ke dingah a ni a, vawiin hi International Guest Day a ni a, chuvang chuanin a chungah pawh khan kan lawm em em mai a ni. Hei tihianin T-shirt te tikhan an rawn ha a, a thianpa Gross-a nen an rawn kal a, tikhanin saw a hmaah sawn Diet Fish tih kha a awm a, hei pawh hi an merchandise turah khan la ngai lang kinah la dawr ila, saw saw enge ke ding kha kha enge min lo hrilhfiah sak thei em Diet Fish tih kha? Awmzia chu Sangha hi maw fish kha chu sangha ni mai ta a, sangha ei hi in diet nana that piah lama sangha hi thisen sang zun thlum tan te hian chaw tha tak a ni a, khami promote ka tum ve na kha ni mai keimah tan tin sangha zuar te an lo awm chuan khatiang khan pek theih reng ka ni, a thar lam tha tih ang chi kha maw present theih ang khatiang kha ka rawn din chhuah pui ve deuh chu ni mai helai. A chhan kha kan hre theuh em em, diet fish tih a nia, nakinah pawh kan lo dawr theuh dawn a nia. Ok, ke dinga welcome to the show man. Welcome, welcome. Tikhan kan inkawm chho anga, hei ke dinga nen hianin amah hi kan hriat theuh ang khanin guitarist Thiam tak mai a ni a, bon tak mai a ni a, enge a nunah harsatna tawk chho em tih zawng zawng te pawh kha bul thut atangin kan inlip se turah khan ngai la tha awm e. Ke ding a inring maw? Aw, a ring e. Zawhna kan inzawt tan chho mai anga tikhanin enge a ni guitar ah hian engtinge i tui chhoh dan leh hei hla i hla lampang te pawh kha i siam niin kan hria a, khang te pawh kha i tui chhoh dan te pawh kha min han hrilh ta che. A, hla lampang pawh hi ka siam ve tho a, nia a sawi ang deuh khan hla te pawh hi ka phuah ve thin a, chuan hla lo pawh kha ka phuah ve tho a, eng nge guitar te pawh hi ka tui chhoh dan kha eng nge niang a story kha thui em em mai ta ti mai ang maw Urik, Kan thenawmah hian ka guitar tui dan kha a story kha kan sawi lawk ang a, kan thenawmah hian tui chawi ka hmu thin ni ka naupan lai hian chuan an tui an tui chawi kha tui kawhna ang chi hian an kawt thin a, tui connection kha la awm lo a, chuta tui connection awm lo a tui kawhna an kawh chu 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 kan zu hmuh khan guitar atan a van it awm ek a tia tui kawhna kha chuan kan thenawm naupang hian a zai der thin a ni tui kawhna kha a perh thin a, ka it ve lutuk a ka Chak vel tuk a, ka chhungte hnenah chuanin min lei ve ro ka ti a, ka pa khan tui kawhna min lei ve ta. Chu ka zut ve thin a, ta tang chuanin guitar kha ka rawn tui chho ve ta deuh ber a ni mai. Ok, ah a nih chu. A nih chuan tikhanin guitar ah chuan tikhanin tui chho a nih leh nangmah ah engtin nge ah influence tu che an awm em khatiang tui chhohna kawngah khanin i thil hmuh leh khatiang ah khan min hrilh thei ngem? A guitar hrim hrim a kha nia, a guitar kha nia ka tui tho a, ka tui chho tho a, guitar ka tui chho dan a kha thil hrang hrang a awm ta, a awmzia takah chuanin ih kawl phetha tingtang kan tih ang chi hi ka kan thenawm te hian an nei ve a, chu chu ka perh sak ve thin a ni, ka perh ve chak thei lutuk a ka va perh a, chuan current khan min man ta, current a lo awm a, current khan min man ta, na ka ti lutuk a chuan ka hlau lutuk a ka I rei fe min man a ni, minute sawm dawn deuh thaw min man a kha current khan. Marawh chu ka hlau a guitar kha ka perh duh tawh lo ta. Chuan guitar perh min influence tu taka chu Mithuna hi ni daih ta. Mithuna film a disco dancer ah khanin i lo en tawh mai thei anga Mithuna film kha i en tawh in ka ring a. Mithuna film ah khan disco dancer ah khanin Mithuna kha guitar kha a nu an man tir ta. Chuan a tawpah chuan a rawn thang harh ta. I A guitar kha sat bung ta, an sat bung ta, an perh leh ta te hian a zai leh thei ta. Disco dancer film mithun a channa vang khan, a channa ka en atang khanin kha guitar hian min influence chho leh ta. A bik takin Kawlphetha tingtang ang chi bika hi chu kha kha A lo ni ta ni. Chu chu min influence tu ber chu ni ta ni. Mithun avang a ni deuh mai ang chu. Guitar ka perh chho than ni chu. Tikhan a chhan chu kan hre theuh awm e kha ke ding khanin tikhan an sawi chho a, kei pawh musician ka ni a, harsatna tam tak kha mah pawh khan a tawk chho a ni tui kawhna atangin. Amaherawhchu chu Ka ka tuina kan sawi ve lawk ang ka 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 bul tan dan hi. Kei chu khatiang lampang kha a ni lo a, kan thenawmte naupang dawhthlak hetia a hrang hrang hmeh a zai thei khatiang atang khanin tikhan ka rawn tui chho ve ta. Tikhan hei musician chuan tikhan tui chhohna aw aw i kan nei ta kha kha kan sawi ve duh ni chu a harsatna rawn tawh chhoh dan kha kan inang deuh em a maw. Chuvang chuanin KD ka nei he kan rawn sawi ve nih chu. Awle chuanin Tikhanin ah kha i guitar tah khan i rawn chhawp ta i kha kha i i duat em? Ah duat khawp mai ka guitar hi chu ka duat khawp mai aw ka duat hleuh hleuh lutuk a hei chaw ei hun pangai ah te hian chaw te hi ka chhawp ve vek ta ei lo mahse ka ti ta nang pawh ni tih tho ka ring a khatiang chi te chawhmeh tui deuh hlek kan neih te hi chuan a hmaah ka dah deuh zel a ka duat em em a ka kuah zing bawk a tihian ah Inah chuan kan inkuah ve reng a ni mai ang chu maw? Ka duat ve em em a, keimah a ni. Ka ka thlirtu ten min lo hrethiam se hei tingtang perh thin hi chuanin kan duat em em a, hei keipawh hetlai ka tingtang hi ten ka dah a, chu chu hei Christmas ah te pawh Christmas kawr hmawi te keipawh ka lei sak ve thin ta tikhan ani pawn chaw ei hunah te pawh khanin chaw te kha ka chhawp thin a tia duat em em a ni. Tichuanin kha kha i guitar kha enge i neih chhoh dan kha Engtin nge harsatna tam tak i lo pal tlang em? Khami ah khan hei i khatiang ah khan story tam tak hi lo nei ve thin a, keimah pawh i sawi tur tam tak kha a awm ta, tikhanin i ar te ka vulh chho ta kha khanin tikhan hei hi ka lei chawp khan ta, chuan kha kha enge i neih chhoh dan kha min lo hrilh ve teh. Guitar ka neih dan hi a story thui ang reng a, ka it ve ngawih ngawih a, chuanin dawrah te ka kal thin a, tian kan en thin a, an bang a an khai te mawi ka ti thei lutuk ta, chuanin Ka intuak ta, eh, ka inhlawh ve ta nih chu. Thirchhiat te ka zawng a, tikhanin a remchan dan danin ka pawisa hmuh theihna tur kha ka ti ta. Aw, dar i hralh tel ngai em? Aw, dar. Aw, dar. Dar te pawh ka hralh thin a. Aw, dar kha to deuh bik a silver nen khan maw? Aw, silver te, dar te ka hralh thin a, chuanin ta tang chuan ka intuak a, chuan, eh, Ka lei ve theih dawn hi ka tia, chuan ka lei dawn tep ah khanin ka chhungte khanin ah ka intuak a ni tih hriat khan min lei sak ta, chuta tang chuanin ka englo chho ta maw? Aw tikhanin ke dinga khanin guitar a neih chho dan kha kan hre ta, hei a hma pawn kan sawi kha tingtang tum thin te chuan kan duat em em ta, hming te pawh kha kan phuah thin a ni. Enge i guitar kha enge hming hei kei hetlai ka dah hi hei hi phingphilip ka phuah maw? Kha kha enge i phuah ve? Phingphilip i phuah chhan chu nia a danglam hle mai maw? Kei ka guitar hi englo ka phuah kei chuan chho hrei vung ka ti emaw arsi hming ang kha ka phuah ve a, chumi chu ka phuah ve a ni. Aw tikhan thlirtu ten hei tingtang perh chuan a hma ka sawi tawh ang khanin kan duat a, hming te kan phuah tikhan mahni theih ang tawk khan tihian kan duat chho thin a ni. Chuanin hei tingtang perh thin chuanin a hlawm hlak hi ni ngai lo a ni. Thil hrang hrang hmehkhawm theih a ni ta. Kha kha hei ke dinga kha i tingtang kha engtin nge i remkhawm dan kha min lo hrilh eng nge a string te hetah a englo ang chi te Aw a pick up ho te a pick up te khatiang chi kha a tam ang reng khawp mai. Helaia a herhna ang kan tih hi eng nge eng a pumpui a in pumpui hi chu ka lei chu ni ta a hrui kim lo hian ka lei a ni phawt a main a. A string hi a string hi USA a ka cousin te thianpa awmin min rawn phone a chuan Aizawl ami lei rawh te ka lei ni ta maw chuanin a pick up hi chuan a pick up hi chu khutah Egypt ami daih a nia Egypt ami daih a nia chu chu Egypt ami daih Mohammed Aksari tih a ni ta chu pa chuanin Aizawl ah hmelhriat a nei a chumi min hrilh leh chhawn chu a ni ta Aizawl ah lei lo lei rawh se tia ka lei leh ta maw chu chu a ni ta chuan a story pawh thui ve hle mai a tawrh kha pawh kha chuanin a volume kan han herhna leh helaia Helaia hrang hrang kan tih hei mipui atan chuan hriat nghal vek a, heng hi TV kan TV hlui tawh chhia atanga ka lak chu a ni. A gear kha second ah nge first ah i hman thin guitar hemi i zut tlangpui hian? Solo part ka khawih dawn hianin third gear ah te ka dah ta, awmzia chu hei hi naupang toys kan tih hemi car control theih hemi a joystick kan tih ang hi ka hmang ta maw? Chuan a string a string kha tunah khanin a englo em a la a la tha em? Aw a la tha a la tha ang reng a string hi maw a kim tawh lo kha ania thawkhat lai kha a kim loh kha a hrui ang tho unau kha ka zawng a maw awm lo a marawh chu hei van eih thlak deuhin ka hmu leh thei hlauh a. Aw a nih tak chu. Aw khalaia a volume i herh ang kha hei keipawh ka tingtang hi. Ka phing philip hi hei hetlai mi hi a kim tawh lo a, hei hi radio a a channel zawnna mi ti hian ka vuah mahse a lo tha khawp mai a maw hei hi kha kha kan aw kan sawi ve mai mai ni chu i rawn sawi chhuah takah chuanin tichuanin hlai phuah chhoh dan te pawh kha hriat kha a chak awm a engtinge tawi fel deuhin mi hian sawi sak teh a. Hla hi ka phuah chho ve nasa a, amaherawhchu ka hla thenkhat ho hi ka phuah ti lo hian ka sa zen zen lo a keimah hian hla I dah tha zel mai tihna a ni maw? Ka dah tha tawp a, nakin a a huho a, a rual a sakah te ka ti em aw? A ni tak chu. A ni deuh tlangpui. A ni le. Ka guitar a hrui te ber hi ka tune dawn hian kan kan thai rik hian entir nan te kan thai ri zauh ta. Khatiang atang khanin hla thluk hi ka rawn nei thin. Excuse me. Excuse you. Enge guitar i perh lai khanin hei harsatna te i nei em? Harsatna i nei thin em? Aw, guitar ka perh lai hian harsatna ka tawk ve nasa a, keimah mimal takah chuan a chhan chu guitarist te chu kut tin sei te a lo buai thlak ta a, khatiangah khan guitar ka perh hian harsatna ka tawk nasa thin a, a bik takin kut tinah hian. Chuvang chu ka kalna piangah hianin Nail cutter hi ka pai a, aw tikhanin ka ka hlep pawp pawp zel. Hemi recording ka tih dawn phei chuan ka pai ngei ngei maw. A nih chuanin kan harsatna tawh hi inang em aw, kei chu ka kut hi ai khir thin a maw, i tawk ve ngai em? Thlasik lai hian ka tawk nasa thin a maw. Tum khat chu Jody Wallaka te nena Shillong-a kan zin tum khanin show kan neih khanin ka kut hi A ai khir a, ka ri cover lo deuh khawp mai a, amaherawh chu a tawpah khan ten a rawn tha leh hram a, chu chu i rawn sawi karah khan aw i harsat mai tawh chungchang khanin kan rawn sawi chhuak ve ang che. Guitar string kan pull kha, kan pull chho a kha ka kut tin sei kha tikhan a in a tang ta hmun khat hmun pakhatah solo guitar solo ka neih laiin chu chu a harsat na ni deuh mai. A ni tak chu. Aw chuanin tunah i hla record pakhat hi ka lo ngaithla nalh ka tih deuh mai, thinlung nawt bu tih kha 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 anin ka hria tunan i release tawh tawh rawh kha kha ka lo ngaithla aw chuanin ani leh kha kha tun hunah hianin hei i entute hianin audience lampang hianin a hmain hemi nangmah ka kawm dawn che tih hriat hianin request a awm tlat mai a chu chu kan jam dun thei engem kan pahnih hian kha la kha Mawr aw, mahse kan theng em aw, ka guitar hi helai hi duh ang hian a herhna hi tight deuh hlek tawh maw, tih danglam deuh hlek a tune tih danglam chu ngai a, mahse tih theih dan awm thawk ngawt a ni, kan seh lawk nge aw. Mahni ka seh a ka ha ka ti khem a, ka fimkhur deuh hlek tawh. A nih tak chu. A ni le, kha kha engkin ngei lak kha, kha kha. Mawr aw, ke pawh hi kan hmang ngai dawn a, aw hmang lo mai ang aw. Aw hmang lo mai ang. Aw ke pawh hi. A easy theng ber khan kan ti mai dawn e. Aw easy theng maiin aw. Kha kha kan jam dun dawn a, thiltute khan. Kha engkin ngei lak kha. F in la lo aw, duh leh duh D ah khan lut chho leh la, i duh leh E ah khan cham zawk la la pawi chuang lo a maw. Aw pawi lo chu ti chuan ti mai ang aw. A a ni le nangmah tunge zu zawk dawn a rhythm nge a rhythm ka lo perh mai ang aw nge ka lo. Mawr ka lo eng lo a rawn ti zawk ta che a car a rawn decorate zawk rawh aw. Mawr aw ka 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 guitar hi ka ka khawih loh na rei tawh maw thla thum vel hi ka khawih tawh lo a a tune hi ka ti danglam lawk anga. Ka effect hman hi tur lai chu fuh thei lo maw. Ka hawi vel a kan chhuah tlang a mawi chuang e, nang erawh ka tan i mawi si lo. Engvang kher hian nge maw kan intawn a ngaihna ka hre lo, a ngaihna ka hre lo. Thinlung nawt buah ka ziak tawh che. Nalh hle mai a tiraw. Mahse kha a thunawnah khan maw ka lo ui deuh chu i hria em? Khami a tawna kha heta redemption kha hmang ta la a fuh zawk nge maw ka lo ti hei lo ngaithla chin mah la. Tikhanin kha kha a ri kha a tawna kha khami kha rawn hmang zawk ta ila a fu ngem ka lo tin chu amah chu i hla phuan e aw kha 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 i hmang chin la fu dawn riau in ka hria maw. A mawi lutuk tlat kha kha maw. Aw aw chuanin ka lawm hle mai vawiinah hian eh ke dinga nen ti hianin kan podcast he tikhanin thirtute kan lo duh tawk mai anga a khamawm loh viau mai a amah chu kan hun nei na zir tawh si lo a kha zawng kha teh se mang tha vek ule.